chỉ bây giờ với nãy chuan class 9 zirlaya chapter mà sabir real numbers khác kan zir do na real numbers su enge kan ti chuan number line ni na a represent thei zong zong a entlan tir thei zong zong negative number ani mo positive number ani mo zero telin khang zong zong real numbers ania chu mi real numbers noya chuan ti hian chi sang sangin an chena chu kan ngai thama sa zok zok phodon ni ama sabira chu natural numbers ania natural numbers chu enge kan ti chuan number one atanga chiarin achung lampang chin zong zong positive number zong zong kha chung chiar thei ho zong zong chu natural numbers ani entirnan heng te hin niam 1 2 3 4 5 6 tikhan 1 2 3 4 5 6 kan ti hini adota chuan whole number ti omle a whole number chu natural number zong zong ba ka zero tel khan chu whole number kan ti chu ni zero ba ka natural number chu whole number chu natural number anei tel vek ti na ni chu whole number chu zero in a tam shet ti na ni adot le chuan integer number integer number a chuan in negative number zong zong le positive number zong zong zero terin ani omje chuan whole number ba ka whole number ba ka negative of natural number whole number hi natural number hi hetilai ka zia to tho wang hianin asan pai ka ziak lawa zero ba ka natural number zong zong hi whole number ania integer number chu whole number ba ka negative of natural number ania chung te chu ti hian zero ni ta se 1 2 3 positive lama ti hian kal chho char charanga negative lama 1 2 3 ti hian akal le char char buk don ni number line pona represent heya amara chu in lekha bu khan chiang de wi ziaka chu wang chuanin kan tar lang vek lo meyanga khang ha real numbers noyami ten nia voini hianin kan topic tak tur a hi 1.1 cha 1.3 kha chu in lampang kan soi fia te changin in lo chok mayanga 1.4 kan chok kan dona kan thur bing dona chu bi ma chuanin rational number le irrational number hi chiang de kan she tangai ve bokani hebi hi ege mo competitive exam ate alo sok ve china chu wangchun uluk devin in lo ngai thadoniam enge rational numbers kan ti chuanin rational numbers su number p by q form kan zia thei zong zong hi rational numbers ani a number that can be written in the form of p by q ani chu p by q form ta chuat q hian 0 atluk tur ani lo 0 hian q hian 0 atluk tur ni lo entirna lo petaila 2 by 3 kan ti te 3 by 4 kan ti te 5 by 7 kan ti te heng zong zong hi rational numbers ania tin 0 te 1 ti te 2 3 ti kan zia ri ngot po hianin rational numbers thon ni a chan chu eng vai ka ti chuan qi hetilai hnuai hianin hian a om thei thap mai ni chu wa chu rational numbers su p by q form kan zia thei zong zong ania q
q hianin an huai mi zok denominator kan ti mai numerator le denominator angjon seitela a denominator zok a kha q hian 0 atuk theilo ani adot lia chuan irrational numbers engeni irrational numbers kan ti chuanin rational numbers ni lo zong zong kha irrational numbers ani engtin nge chu chu kan hriat theyang numbers ni ve tho chi rational numbers ni lo irrational numbers ni si chu engtin nge kan hriat theyang ti chun ti hian example chain kan soi fi dor ani 1 square chu 1 ania 2 square chu 4 ania 3 square chu 9 ania 4 square chu 16 ani tieng zel kha ti khan 1 2 3 4 an square cheu kha ti khan 1 4 9 16 ti nia ta chuan he ho hi hemi number in karami root ho zong zong hi irrational numbers an ni hemi hianin entinan rational numbers a chuan 1 te 4 te 9 te 16 kan ti te ho hi ti hian root taila an product chu hemi chu 1 ania hei chu 2 ania hei chu 3 ania ti chuan hei chu 4 ani ti na nia amero chu heng 1 4 9 16 kan ti te and so on hemi in karami number 2 te 3 heta hian 5 6 7 8 oma ti chuan hemi 9 le 16 in kara hian 10 11 ti khan a om chowa he ho root ho zong zong hi irrational numbers ani he zong zong number hi irrational numbers ani 1 le 4 in kara 2 le 3 oma 4 le 9 in kara 5 6 7 ti khanin ti hian a om ta thlia he ho zong zong hi irrational numbers ani root lo a irrational numbers kan chet chien deu chu pi hi ni pi value a hianin 3.14 ti kha kan mang china a fraction ang 22/17 kan tia amaro chu a value kha non terminating ani ba ka non recurring ania non terminating ania non recurring ani boka apoi dang zong chon ti hian number pa nga hin lo represent don taila rational number sa chuanin rational number sa chuan 3.2 ti kan ziring ngot hianin rational numbers thawani fractionized lo ziek taila 1/4 ti la 1/4 value chu 1/4 value chu 2.5 ania ta hianin hei hetia aom hianin terminating ania hei atop awangin terminating antia heng ho hi rational numbers ania tin example dang ham pele teila 3.3333 tian alo om ta a chu 3.3 tian recurring in kan ziaka hei po hi rational numbers thawani hei po hi rational numbers thawani heta hian non terminating ania recurring ani thungani hei hi non terminating number hi atop theilowa decimal a hian amairo chu recurring ani hei apangai angin alan char wangin example dang pele taila 5.123 ti hian peta ila ti hian top theilo che 5.123 ti in hian recurring in ti hian hethi non terminating ania amero chu recurring number ani heng ho hi ti hian a repeat char wangin recurring ti chu repeating ti na ni maya a in repeat char wangin heng hi chu rational numbers ani irrational numbers ve thungai ro chuan non terminating ani ba ka non terminating ani ba ka non recurring ani non terminating ani ba ka non recurring ani ti chuan example petaila
3.10100100001 ting de po ti hian hei hi a repeating hi om lo hrim hrim ani adang peleta ila 2.12732159723 ti hian top thei lo ta se hei po hi irrational numbers ani achan chu engwang de chuan a top thei lova non terminating ania tin hetiang hian repeating numbers a om lem lo ani chu wang chuan hei hi irrational numbers kan ti ni real numbers a apoi mo zual natural numbers whole numbers integer numbers kan ti ba ka rational numbers le irrational numbers ti khan kan sei zo ta a ta chuan 1.4 a kan lu don ta a exercise 1.4 a in le khabu khalo keu ve ula in thei ang khan ta khan search kan hutani number irrational number le rational number in kop ang chi ang kha khati kho kha kan huta a ta chuan enge search kan ti chuan nichina irrational numbers kan sei ho √2 kan ti te √3 kan ti te √5 kan ti ho te khang irrational numbers kha ania search a chuan ta chuan mix search kan ti chuan irrational numbers le rational numbers entinan 2√2 kan ti te 3√3 4√5 kan ti te heng ho hi search kan ti ho khan ni hei mix search ania he ti peer search an tia pol niam lam panga khan in zero vector ning ka shia chumini wa jon mix search le peer search chu sei fi lutuk vak lovila ta chuan search a ro po order sang sanga chena nia search a hian ni ching khan atir lam panga ka sei lo na in hei hi a formula viang deu chu ni n hian 1 2 3 4 5 a represent anga n hian 1 2 3 4 5 ti hian a represent anga a hi rational number ani a hi rational number ani ngei turani √2 kan ti hian √2 kan ti hian search of order 2 ania √2 heti ka han ziaringo thianin search of order 2 ti hian cube root kan ti le 2 bokhit la chel teila hei search of order 3 4 ti hian lo om le ta se search of order 4 ting khan ni hei zia dan dang a oma chu a zia dan nang chu 2 power 1/2 ania hemi zia dan chu 2 power 1/3 nia hei chu 2 power 1/4 hemi ai hian n ai hianin hota hianin 2 3 4 ting khan hete engma ai zia lo hian ta in 2 om angani heti lein 5 alo om chuanin 5 om chuan search of order 5 ting khan ani vele zel mei bokani ta chuan khami chaptera khan achunga problem a hian kan kal ngal me yanga achunga problem a hian kan kal ngal me yanga rational numbers le irrational numbers 1.4 a khan question number 1 a khanin clear khan turatini ta chuan example ringot ka pega nang mani in lampanga aba kha chu in lo ti don ni a example question number 1 a khan exercise 1.4 a √2 kan ti hian irrational numbers ani √4 tin lo om ta se chu root ania hei 2 square ani wangin 2 into 2 ti te pon zia thei thowa 2 into 2 hei hi 2 ania rational numbers ani tian 2√2 kan ti chuan irrational numbers ani velia tin ankara yen irrational numbers le rational numbers in kara yen belnai mo painai mo pom ta se 4 plus √3 ti ni ta se hemi hian he number pani in bel chu ka hi irrational numbers a chantir do na chu wangjon irrational numbers ani sa ni ti hian √pi ti lo ni ta se √pi ni ta se hei hi kan root over hi hemi hi rational numbers ani do na wangin hei hi √pi kan ti chuan
irrational numbers ani thei lo ani hei hi rational numbers ani hei kan hriat tur chu hemi hi ni china khan kan chei to kha n power root a ti hian hi rational numbers ani nge tur ani ya irrational numbers ani ve thunge ro chuan he I number hi irrational numbers ani ve thei lo ani ti chuan adang ti hian lo represent le taila number pani bel 2 plus root 3 minus root 3 ti hian lo om ta se hei hi rational numbers nge irrational numbers kan ti chuan hei hi chok phei taila 2 plus root 3 minus root 3 ti ni kan se la 2 ti hian aron chuaka ti hian 2 plus root 3 bracket kan chiata ta hian minus root 3 hei hi rational numbers ani wangin he number hi irrational numbers ani chuan 2 root 7 divided by 3 root 7 ti ni ta se hei rational numbers nge irrational numbers kan ti chuan hei kan se la 2 by 3 ron chuaka rational numbers ani vele mai ni tikhan 1.4 question number 1 chin chok thei main ka ring question number 2 a hian kal leng hai tai ngal tai la a tlem te chok kan chok thadon ani voin ni a hian a vai kan chok man don lova number 2 a question number 2 sub number 2 5 root 3 minus 4 root 2 minus hian alo oma hei hi a bracket chiat photang bol niam lo kan zirvek to kha bracket kan chechun minus le plus su minus le minus su plus ti chuan hei mixer chania ta chuan hetilaya irrational numbers hemi in ang ho root nuai number in ang ho chau hi kan bel thei ni hemi kan choma hianin kan hriat tur chu root 3 le root 2 hi a bel thei lo hebi number hi root 5 te hi lo ti mai mai nge a thei lo re reng hemi number bula irrational numbers a hetila hin hetian x kan ziri ngut hianin abula 1 a oma hetian 2x plus 3x te kan tia x a hi azuk bel thei lowa hetila ya hianin abula number te kan bel china 5x kan ti chin khatiang che khan hetila ya po hian 5 root 3 le 3 root minus 3 root 3 hi hemi te ri bel emo pai emo thei chawani hetila hianin y lo ni ta se 5x y tila adik lawani a thei lo a chan chu eng wange ka ti chuanin x le y te hi variable shan de an nia bel emo pai emo thei a thei lawa ala khom thei lawani ti chuan hemi ya po hianin in ang chu khoge kan ti chon hei hin anga hei hin ang boka ti chuan hemi hin anga hemi hin ang boka an bula rational numbers te hi belinemo painemo kan kaltir turani 5 root 3 minus 3 root 3 tia hetile positive ania hetile negative ania chu ti ni chuan 5 minus 3 chu 2 ania hemi irrational numbers hi chu hemi sar hi chu hi kan zia kang chun hemi le hemi chu kan zo hemi kan n veliang hei minus 4 ania hei plus 2 ania ti chun minus 4 ge minus 4 le plus 2 a chuan atam jok sign ron keng dona minus hemi changin hemi hi kan pai chuan 2 root 2 ti khan answer ron chuk ta mai ni kan she thia mang chu mo hemi rational numbers te hi abulami chau hi abel the irrational numbers te achunga mi te hi number te hi abel ve thei lo ti kan she ta ngai ni china variables x le y kan bel thei lo wang khanin hei le hei hi bel thei lo wa ain ang chi hi abel thei ani choose sub number 4 hi n ve re taila 4 plus root 3 4 minus root 3 4 plus root 3 le 4 minus root 3 kan simplify don itu na hianin hei hi gun taka kan en chuan algebra a formula hei hi a plus b hei hi
a minus b tiang kha lo nia hei hian nge tluk kan ti chuan kan hriat theuh kha han ngai tu leula in zir lai mi kha formula kha a square minus b square a square minus b square equal to a plus b a minus b tin hei minus ni mo plus ni mo hei adu zo zo hi ama sa thei ni hetilai formula hi hei a khoi danglam lo a minus b into a plus b po tiula a square minus b square thona ani thawang ta chon a plus b a minus b tiria ti chuan hei chu a square minus b square ti nani ti chuan hei 16 ania root ne ti hen cancel theya ti chuan 3 ron chuka nga answer chu 13 ani he bi ni dan po hi soifia zawa chak oma amar chu toite chu ngan soinga root 3 chu kan ti hian hei search of order chu ni china kan soi tong khan 3 1 by 2 ti na nia hemi kan puntir chuan 3 ti hian chu wang chu hetia ti equal nuai ai ka chuan root le square kha ti khana in cancel ta ti chuan 16 minus 3 kan ti chuan 13 ti hian ran chuak ta mai ni adang chocolate tailam 4 root 21 divided by 2 root 7 chu ti heng data ila nichina khan bel emo pai emo a chuan hetilai search irrational number te hemi abel in ain an lo chuan abelin apai theilo ni ti kan soya amai ro chu puntir ele sema ve thunge ro chuan a theiani root 21 le root 7 hi beldon ula a thei mi lo root 21 atang hian root 7 hi pai don ula theilo amai ro chu sem le puntir kan ti division le multiplication a chuan a thei ni hei hian hei hi a sem theya hei hian hei hi sem thei boka ti chuan 2 root 3 ti na ni tin kan hriat tur chu root 21 divided by root 7 kan ti hian ain ang reng ti hian 7 hian kan sema 3 ania ti chuan hetilai chuan ti hian all sum join kan ti tamai ten pasarina voi thum ti chuan 2 root 3 ti hian aran chuak ta ni puntir chung changa po example a khan emo cho tura khan om chi lo na in hantar lang le zokila root 3 le root 2 kan puntir hianin hian root 3 into 2 root 6 aron chuak theini kan soita kang khan bel emo paya emo chona theilo bel emo pai emo a chona theilo puntir emo sema ero chuanin a thei ve thunga number kha ain sem thei emo chuanin a chote theya puntir the ani chuat turamiang hian ti hian a the ni kha ngun te vinin lo chin che don niam the chu question number 3 changa question number 10 a khan rationalize denominator a oma number rationalize denominator atia heta hian 1 by root 2 hi rationalize tu ni khonge rationalize tur kan di chuanin hei irrational number ani root 2 hi chu anway mi ni soka tin initiate cheu tong khan achung zo ki numerator ania anway zo ki denominator ania achung zo ki numerator ania anway zo ki denominator ania anway zo ka mi hi asem tu lampang hi rational number in siam ro atina ni hi rationalized denominator ti chon chu tin ni chuan hemi kan chodan tur chu anwaya rational number ang chi hian achunga ale anwaya ti hi kan va puntira hei avalu la pa ngai reng ni hei le hei ain kan sela wan thawania chumi wan le hemi puntiru la hei alai tluk thawani chumi chu anwai zo hi kan rationalize don awangin ti hianin achung le anwaya he denominator ang chi hianin kan puntirin anwai lama po kan puntir ve bokani
chuan a chuak chu root 2 by 2 ni engtinge hetilai chu ron chua thei kan ti chuan in le khabu khan ni china kan soi lo na in root a into root a hian a tluk root a into root a hian a tluk hei search of order 2 nia hei po search of order 2 nia engtin nge tluk ti kha toite in kan chok tha thua anga hei a1 by 2 into a1 by 2 anga nia ti chuan a power te bel tur kan ti chin kha ti ha kan bela chu a ti khan power 1 hi chu zia lan tel kher ngai lo hei hi root a le root a punti rin a atluk dan chu hei hi a power half ni ti hian kan ti chuan power kan bela ti chuan a ron chhuak ka ti hian tiak blackboard a ala lang hian ngun dei lo en ve chin ta ula chu root a le root a in a tluk kan ti hian root 2 le root 2 kan puntir chuan 2 tluka ti chuan hei hi anuaya mi hi rational number alo ni ta ti chu kan rationalize ta ani ti na ni khati zong kha voinia kan cho thei ania amai ro chu cho tur hi tamang reng khop meya aba kha no pangten in lampanga in lo enanga ting khanin kan sei tak te chang khanin har satna tek nei chuanin nakina class nei lampanga te po zirtir tu te po zo thenga ti khan atlang pui chu kan ni shil shiani ta se a change